Ka buai tulh tulh mai. KL Liana, Nili thla 23. Hmeichhia ah leh an mizia ah chuan ni deuh tho mah se, chu lam chu sawi lo ila, ka ngaihtuah ngun pauh leh ka hriatthiam loh leh buaina hi kan Bible ah hian ka hmu nual pek a. Hmeichhe ho hi thil an hre thei a, thu fahrah te te pawh hi zawi te te hian an awm khawm hi chuan tui deuhin an sawi peih zel a. An lo hrethiam phian zawk emaw zawhna ni pah fawmin ka buaina te chu pahnih emaw lek han sawi ve ila tih hi ka duh ta zawk a. Eden huana hmeichhia thei ei tura thlemtu rul kha eng rul nge ni ang? Rul tuha nge rul ngan, chawngkawr nge rul nghawng sen, rul rial tih lam hi ka buaina ni lo. Tin, rul khan dawt a sawi miah lo, thu dik tak a sawi tih te pawh hi kan hriat a tha. Tam tak ten Juda Iskariota kan Lalpa mantirtu ang te kha demin pulpit tlang thleng thlengin kan sawi duh zel a, fak hliah hliah awm kan niin kei ka ngai zawk a, ani khan mantir ta lo se, kan lal hmeichhe tan pawha an lal ni ve tho kha tlanbo ta daih mai se zawng. Keini zentel te phei chu chhandam loh tur kan ni emaw a ni si ang a, chuvangin a lo man tir hlauh kha lawma fak tak ruangin kan dim ta zawk hlauh ang te hi ka buaina a la ni hauh lo. Zentel kan nu ho tan ngat phei chuan Pu Juda Iskariota kha an chhandamtu pate ni awm hial zawk mawle. Ka buaina Eden-ah kir leh ta ila, rul khan hmeichhia kha a lo thlem thluk avangin hmeichhia hi thlem thluk tur an lo ni ta a. Aw, ka tihpalh, Pathianin anchhia a lawh ta a tih tur an ni zawk tak e. Tawngsual hi a awl riau va, Lalpa chuan a han hau na khawp a. Kha rul kha a chaw atan vei vut a ni ang a, khami atang phei kha chuan bawk vakin bawk khawpin a kal tawh ang ti meuhin thu a pe ta. Hetah hian a ni ka buai tak chu. A hma khan rul hi engtin nge a kal ang tihah mawlh hian ka buai fo thin. Nu ho chuan an lo hre leh pek daih tawh maithei a ni. Ke paliin a kal theuh theuh a ni ang, han ti dawn ila. Rul hian ke a nei lo remchang si, ṭhing ṭhin a kal ṭhin a ni ang e, han ti dawn ila. Khup an a duh dawn emai, na turin khup lah a nei bawk si lo. Bawk vakin a kal a ni ngei ngei ang, han tih dawn lahin engtin nge a bawk vak tak ang tih ka hrethiam bawk si lo. A letlingin a kal eu eu ang a, chuvang a ni ang, rulpui ludin te an tih phah ka tih laiin. A letling a kal ai chuan bawk vak emaw tleng emaw chu nuam tak tur a ni si. A kawng khaw bai hleuh hleuh tal emaw a nih loh chuan engtin nge a kal thin tih mawlh mai kha ka buaina leh inhlan theih lohna an tunlai tawngin ka pian tharna dal tur a ni cheu. Nu hovin fiah fel tawka min counselling theih chuan ka inhlan nghal thlap. Eng rul chi ber hi nge tih ah pawh ka la inhlan famkim thei chuang lo. Tunlaia keinin kan rul han hmuh ve theih phak chinah hi chuan rul vaivut chaw atana hmanga vaivut bar ta heng huang hi zu han vang phian a mawle. Rannung dang chung u utawk leh sazu te an chaw ah an hmang a, an dawlh thin a nih hi. Hetiang hi a nih ka ring ta a, a dik nu ho pawhin an tih ngei ka beisei. Kha rul, hmeichhia Evi thlemtu khan lal thu ang takin vaivut chaw atan a hmang ta ang a, kut zungtang nei remchang rih lo mah ni se, vaivut a var ṭen ṭen reuh ṭhin ang. Chu chu a pumin a ngeih ta lo va, a kuain a zut a, kaw ṭha lovin a thi ta daih ang a, a hnuah rul chi dang amah ang ni lo, a lo awm leh ta a ni ngei ang. Rul vaivut bar ta hing heng, puar lih liah an van em em danah reng hian. Ka buaina ram thlalirah hian tih hla ang maiin buaina dang ka la nei. A hma a mi ai mahin a chhah zawk leh nghal. Chu chu eng dang a ni lo ve. Pathian fapa ten mihring fanu te hmel tha taka an hmuh a, nupui atan an nei a khan a ni lo va, kan pu Nova lawngah khan a ni zawk si a. Nova lawng kha a tuk dan tur lalin a hrilh ang ngei a tuk leh siam a niin a lang a, a dung tawng 300, a vang tawng 50, A san lam tawng 30 a ni a, ransa chitin leh nungcha chitin nupa dahna turin pindan siam a ngai bawk. Tin lawng kha kum khat vel lai tuia a lan lu lu avangin an chaw tur lak tel vek a ngai ang. Kum khat chawhmeh tawngtai zawng an nei lul lovang le. Tawng khat hi fit khat ai chuan a sei a, fit hnih chu a tling chiah lo. Mahse a tling angah pawm phawt ang. Chuti a nih si chuan Kha lawng kum za lai mai kan pu in a tuk kha a dung fit 600, a vang fit 100, a san zawng fit 60 ang vek a ni ta a. Chutah A kum khat tla tur chaw leh chawhmeh daihluah tih ang vel leh buhfai thahnem tawk tak an dah tel a ngai dawn a, a lian tha bawk a. An ni chhung kum khat ei tur chu hmun luah lutuk lovin leh harsa em em lovin a dah theih ngei ang a tih pawh mitthla in a hmu thei. Ramsa leh nungcha tinreng nupa a kum khat tla ei tur nen dah a ngai kha a ni, ka buaina ni ta chu lawng kha a lian em a han ti ila Khawvela ramsa chi hrang hrang nupa leh an kum khat tla ei tur nena han khung khawm meuh nan chuan a len loh mai palh ka hlauthawng lutuk hi ni. Ka buaina chu chu mai a la ni lo. Nungcha tinreng, pangang chi hrang hrang, zuan bak, pangrem, uite pangang, mithi savawm, Laiking leh a dang tam tak tuak khat theuh leh an eitur dah a la ngai bawk. Han ngaihtuah ve mah teh le, chutiang zat zat dah tur chuan Nova lawngah khan an leng lut na maw? E, tih dan a awm thei mai zel ang e. Vana pa hall ah pawh hian thutthleng hi han chhiar ila, mi sangni pawh a khatin a awm hleih theih loh tih chu kan hrethiam vek. Mahse, ram hmangaihtu ho han inkhawmpui tak tak hlawm chu A tu party mai pawh hi singkhat er awr hi zu han ni fo a. Chutiang ang deuh hlek pawha lo leng hnem phian pawh ni se, a harsa lam chu a la ni tho tho mai. Saipui lian tawk leh a padawp chi thlah pung tur kha dah tel loh theih loh ni hek lo. Keini anga buhfai no khat puarpui ve thei mai nupa chu ni se, tha mai tur. Mahse a ni si lo, Noa lawng kha han ngaihtuahin a len zawng kha han suang tuah la, sai nupa ringawt kum khat ei tur changel tum khan hmun a luah hnem phian lovang maw? Sai pahnih kum khat ei tur dah khawmna chu fit 12 bial tih vel mai mai zawng a ni thei lovang a. Chutah sakei, sakei bak nei, keite, keisen, chinghnia, sihal, sehel ei mi kha an la thahnem fe a nia. Tuina a chim hlum tho tho tur sakhi leh sazuk tih bawr vel kha an tan chuan an chaw tui ber a ni dawn a, a pum a nung chungin nge an chaw tur kha a dah ang a, a rep khawl teuh zawk. Le sakhi sazuk ramsial saza sathar leh a dang hnim ei chi ho pawh kha an that hnem dan tur chu kan hisap thiam mai awm e. Khang ho zawng zawng kum khat ei tla tur chaw han dah khawm chu a vum thur thur ngawt ang le. Tunlai ang chu ni se, vai bawng chawphur chuan an ik ngawt ang. Khang zawng zawng tur han hisap khan Nova lawngah khan an leng lo palang tih hi a hlauhthawn awm a ni. Mahse le, sawi tawh angin Vanapa Hall mi sangni pawh len lohna sing chung an kal khawm thei thin ang deuh hian Nova lawngah pawh khan an ti nek nek ang a, Eng tin tin emaw, khang ramsa leh nungcha ti tin reng zinga tuk khat theuh leh an kum khat tla ei tur theuh chu an hnawh leng zawng a ni phawt ang. Chingpiri nu leh Chingpiri pa pawh mu van lai bakah an awm ngei ang a, Mura leh Vacha sava tin reng zawng leh ngau phei chu an pindan tih uluk deuh loh chuan an inhlei si a, saphu leh phivawk lah hi thil an hreuh chak phian a, mahse khami tum kha chuan an nungchang a tha phian a ni maithei. Ka la buaina fo chu Nova te chhungkaw buai dan tur kha a ni. Ramsa ho kha chu an chaw tur nen pindanah an khung tawp mai ang a, an rem thiam loh deuh a, an kum khat tla tur an lo dik dak zo hman ta a nih pawhin tuia kah hma chu chawngei tawngtai nei rawh u a tih mai thei ang a, a chhan chu ramsa te pawh an tawng thei a, rul pawhin hmeichhe thlahtu evi a thlem ngei kha. Tunlaia mi ho an tawng ve duh ta lo mai mai zawk a, rul ang khan a tawng thei zawm zelin min biak sawm tum sa teh mai se, kan buai dan tur hi kha daih kha sin, an tawng ta hlawm lo te hi lawmawm tak chu a ni. Ramsa nungcha zozai khan zun leh ek an nei ve chek ang a, chung then chu a ni. Nava khan a hna tur nia ka rin thin, keini mihring pawh hi kan awmna hmun Pindanah hian kum khat chhung kan zun leh ek nen incheh piah nuai mai ila, a hreawm dan tur zia chu sai leh bawng savawm te phei chu an e hnur zel mai awm si a, thian lova kum khat ngawt ek nen dah chuan an ni tan ni lovin Nova te tan reng pawh a hreawm khawp ang le. Nova leh ramsa ho an ei tur kha an lawng nena kan hisap hian ka buai thin a, ka inhlan theih loh phah fo mai. Lo chhut ve teh reng u, mak deuh asin. A tawp ta.